Chanchin Tha Johana ziak bung khat chang 12 leh 13 Johana bung khat chang 12 leh 13 kan ngaithla anga Galatia lehkhathawnah leh Johana lehkhathawn pakhatna kan chhiar bawk dawn nia. Chanchin Tha Johana ziak bung khat chang 12 leh 13. Nimahsela, amah lawm apiang chu an hnenah Pathian fate nih theihna tur a pe. A hming ringtute chu. Chung mite chu thisen hrin an ni lova, tisa duhzawnga hrin an ni hek lo. Mipa duhzawng pawha hrin an ni hek lo. Pathian hrin an ni zawk e. Amah lawm apiang chu an hnenah Pathian fate nih theihna tur a pe. A hming ringtute chu. Galatia rama mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bung hnih chang 20 thu. Galatia bung hnih chang 20. Krista hnenah khen behin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung zawk a ni. Tin, tunah tisa ka nung hi rinna a nung ka ni. Pathian Fapa mi hmangaiha ka ai inpetu rinnaah chuan keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung tawh a nung zawk a ni. Johana lehkhathawn pakhatna bung thum chang khat atanga chang thum ngaithla leh ila. Johana thawn khat bung thum. Chang khat atanga chang thum. Ngai teh u, Pa in min hmangaihna chu a va nasa em? Pathian fa te min vuah tak hi chutiang chu kan ni reng e. He mi avang hian khawvel in min hre lo a ni, amah chu an hriat lo avangin. Duh tak teh u, tunah hian Pathian fa te kan ni a, engtin nge kan la awm dawn tih erawh chu a la lang rih lo ve. Amah a lo inlar chuan amah angin kan awm dawn tih zawng kan hria. Amah chu a awm pangngai ang takin kan hmu dawn si a. Tu pawh ama chunga chu mi beiseina chu nei apiangin amah a thianghlim angin a inti thianghlim thin. Ngai teh u, Pa in min hmangaihna chu a va nasa em? Pathian fa te min vuah tak hi. Pathian na thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, chawimawi tlak Pathian, fak tlak Pathian, ropuina, chawimawina, lalna thuneihna zawng zawng neitu i ni a. Zaninah hian keinin fak tawk lo che mah ila, Lalpa, i mawina a dal chuang lo a, i ropuina a hniam chuang lo a. Amaherawhchu Lalpa keinin kan fak che hian keimahniah chan tha malsawmna a lo thleng thin a. Chumi kan chan theihna tur atan chuan nangmah fak turin min ko a, nangmah chawimawi turin min sawm a ni tih kan hria a. Lalpa mi tling lo leh mi chak lo ber ber te pawh nangmah fak leh chawimawi tura sawm duhtu Pathian tlawm kan neih che avangin i hming kan fak ai hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Zaninah hian keini chu kan insip hle mai. Kohhran ho te pawh Lalpa hlimna boruakah pawh kan tawn san lai a ni lem lo tih kan inhria a. Amaherawh chu Lalpa keimahniah hian sit awm ve ngai lo Lal Isua Krista leh Thlarau Thianghlim ni dah avangin chu zawk chu Lalpa zaninah pawh hian kan chhuan a ni e. Lal Isua Krista lo ropui zel sela, Thlarau Thianghlim lo zalen sela, mitin te awka leh taksa te Lal Isua Krista chawimawina turin Thlarau Thianghlimin min kai tho zel rawh se. Kan Lalpa Isua Krista hmingin i thil tih theihna kan rawn dil e. Amen. Zaninah hian kan thupui atana kan thlan chu Krista zara kan nihna tih hi a ni a. Sap tawngin sawi thin ta ila, sap tawngin Identity in Christ an tih thin. Mi tam tak pawna an tuipui leh an buaipui thin ang hi zaninah hian phak ang tawkin an phawrh chhuah kan an tum dawn a, Krista zara kan nihna kan hriat thar leh kha kan induhsak ber tur a ni dawn a ni. Krismas kan hmang zo deuh chauh a, Lal Isua lo piang, khawvelah a lo kal tih te kan sawi tam em em a kan hria a. Kan Lal Isua hi mihringte min chhan chhuak turin a lo kal kan ti a, min chhan dam turin a lo kal kan ti a. Lal Isua hna hi chhan chhuah chauh a ni lo a. Min chhan chhuak tur chauh in a lo kal lo a, amah a awm zawng zawng min pe turin a lo kal a ni. Amah ah khan thil tha tam tak a awm tih kan hria a, chu chu kan chan ve theihna turin Lal Isua hian a ropuina a hlip a leiah tlawm takin a lo piang a ni. Keimahni ah chuan thil chhia a awm a kan hria a, Pathian nena inmihran tawh Diabola fa, inpa Diabola tih tlak kha kan ni tawh a, boral fapa kan ni a, hrem tuar tur thi tur kan ni a, Khang zawng zawng kha amah a inbel hmasa te te a, a thihpui a, thanah a liampui a, chumi ah chuan amah a tha zawng zawng kha keini hnenah min pe ve ta thung a ni. Chu chu zaninah hian kan sawi dawn a, tuna hlan rawn sak kha ka thlan sak pawh ni lem lo a, ka lawm khawp mai a, kha hla hmang khan hemi thu ah hian khawihin ka awm ve tawh a, testimony te pawh an sawi lawk ta ila, sawi te aniang a. A kum tak pawh ka sawi thei tawh chuang lo a, amaherawh chu hmun hma erawh chu ka la chiang em em a. Biate biala kan awm lai khan Biate North Biakinah Pathian ni chawhnu inkhawmah hian kan kha hla kha kan sa a, nitin Isua ka thinlungin ka hmangaih deuh deuh a tih kha. Tah chuan ka lam chhuak ve a ni keipawh lamtualah ka kal kual ve a. Lamtuala ka kal lai chuan kha hla thu A then pawh kan hre thei lo, he lui kam atang hian tah chuan a hma aiin a mawi deuh deuh tur a ni tih. He leia kan hriat ve chin pawhin min ti lawm a ni a, mahse chu chu a then a chan ve pawh a ni lo a ni tih zawng khan keimah khan a rawn thawk ta a. He leia min chantir chin mah hi a ropui tawh a ni a, kan lawmpui a, kan lampui a, kan ṭahpui a, nuam kan ti tawh a ni a. Amaherawh chu nakinah chuan aw, eng ang takin nge van khawpui kan luh hunah hian kan la hlimpui ang? He leiah chuan kan la insum thei, Pathianin kan tan thil ṭha ti tih kan hre chung pawhin Hallelujah han pek mai te, van an phar mai te chu kan la insum hram hram a, tam tak phei chu. Kan la in ui a ni. Mahse, nakinah chuan van khawpui kan luh hunah chuan kan in ui hauh lo ang tih hi ka rin dan a ni. Fakna hla ah pawh kan hmu a, kan khawhar hla ah khan Pathian ang chhung thianghlimah chuan thihna fate an chawl ang. Mak an la ti hle ang tah chuan hrem hmun maia an chhuahna. Tunah hi chuan a mak tih pawh hi kan hre vak lo a ni tiraw? Hrem hmun mai ata min la chhuak hi sawi mak pawh a har a, sawi ropui pawh a har em em mai a. Mahse, nakinah Pathian ang chhung thianghlim kan luh hunah erawh chuan mak kan la ti ang a, lawmin kan la zuang ang a, kan la au ngei ngei ang tih hi chu a chiang a ni. Chuvang chuan Pathianin thil ropui min tihsak hi zaninah hian kan phak ang tawkin puan chhuah kan tum dawn a. Kan Pathianin min pek chu enge, thil tha min pek chu enge ti ta ila. Lal Isua zara kan chan chu khawl ropui tih lam a ni lo. A hei, sawi leh lawk ila motor thenkhatah hian hei hi Isua zara ka ta tih inziak te a awm thin a ni. Isuan a pek Pathian malsawmna an dawn tarlanna a ni. Chung ang chu bungrua a ni a, reilote a ral leh tur a ni a, kan hria a ni. Accident thei a ni a, kang ral thei a ni a. Mahse Lal Isua Kristan zaninah hian ral tawh ngai lo tur min pek ve thung erawh chu heng hi a ni. A felna min pe a, a felna min ṭawm tir a, thiamchang a nihna min ṭawm tir a, fatak roluahtu a nihna min ṭawm tir bawk a, van mi a nihna min ṭawm tir bawk a, Pathian fa a nihna min ṭawm tir bawk a, a thianghlimna min ṭawm tir bawk a. Amah awm zawng zawng hi min pek lo a nei lo a ni. A, heti chin hi ka pe cheu anga tawk e. Pathian fa nihna min ṭawmpui turin ka siam tawh cheu a, ka thianghlimna leh zel hi chu min ṭawmpui lo teh u. Ka felna leh zel hi chu min ṭawmpui lo teh u, in dawrawm hlawm si, in nep hlawm si tiin ramri min kham sak reng reng lo a, amah awm zawng zawng kha keimahniah min pe a ni. Chumi chu he Bible hmang hian min hriat tir a, he Pathian thu ah hian ziakin a awm a, keinin kan lo dawng ve ta, kan lo hre ve ta a ni. Amaherawhchu zaninah hian a lungchhiat thlak lam zawng te pawn a ni ang a, Mizote hian Pathian thu kan chhiar tam, kan duh, kan sawi tam, kan chai nasa em em. Mahse, kawng tam takah Pathian thu hi kan hmang sual a ni. Invuakna tur emaw, thiamlo inchantirna tur emaw, indemna tur emaw, Tlin lohna lai inhai chhuah sakna tur atan hian kan hmang nasa em em mai a. Chuvang chuan kan vanneihna bu Bible chhiar pawh hi phur ritah kan la zo ta a nih hi tiraw. Bible chhiar ai chuan khawi lai emaw phone ah kan lek a, tu tu te emaw message ziah thu ho deuh deuh pawh zan khaw tai rek thleng thlengin kan chhiar peih. Chung chuan enge min thlen? Mit ha leh taksa hriselna tih chhiat a ni min thlen ni. He Bible hian a ni leh enge min thlen ve ti ila, chatuan nunna kan neihna thu, chawikan, dawmchhuah, chhanchhuah kan nihna thuchah nung hei hian min pe a, mahse enga tinge chhiar hi phurritah kan neih thin le? Ka teih loh tlat mai thin le. A chhan chu indemna tur emaw, invuakna tur emaw a kan lo hman nasat tawh vang pawh hi a ni mai thei a ni. Amaherawhchu chu zaninah hian ho ti zawng hian ngaihtuahna i seng leh ang u. Bible hi min beng hliamtu a ni lo a, thiam loh min chantirtu a ni hek lo a, Krista zara chawikan kan nihna thuchah min hriattirtu a ni. Chuvang chuan Bible kan thlirna te pawh hi thlak a ngai khawp mai. Bible chhiar hi phur rit a inei lo teh ang u. Kan vanneihna bu a ni. Kan malsawmna bu a ni. Zaninah hian chawi khan kan ni, dawm chhuah kan ni tawh a ni tih inhria ang u. Amaherawh chu enga ti nge kan va la kang si lo ve? Eng eng emaw ten min la bawi a, buaina chi hrang hrang kan la nei a, harsatna hrang hrangin min la tlak buak a, enga ti nge chawi khan kan va la ni si lo ve kan ti mai thei. Mahse zaninah hian kan sal tanna lian tak mai hi chu hriatna bawiah hian a ni. Hriatna dik lo bawiah hian mihringte hi kan tang a ni. Setana thuhnuaia awm emaw inti tlat, Setana lalrama cheng emaw inti tlat, ringtute zingah hian kan tam thin tiraw? Chuvang chuan kan mikhual lohna tur, kan tlangnelna hmun turah kan mikhual a. Zaninah hian Pathian ta ni reng chung siin Pathian fak leh chawimawi harsa tiin kan awm thei thin tiraw? Lam tualte hi kan ram tur atana Lal Isuan min lei sak, min siam sak a ni a, mahse kan mikhualna emaw kan ti tlat a, hei chu kan chan ve tur leh kan dai ve loh tur ramah emaw te kan ti tlat a tiraw? Chung ang zawng zawng chu enge a chhan kan tih chuan hriatna dik lo in min bawi a ni. Hriatna dik lo keimahni ah hian a awm a ni. He kan lei ram ngei mai te pawh hi ngaihtuah ila Setana lal ram a ni reng reng lo. Thupuan bu ah pawh khan chiang takin kan hmuh kha vantirhko a rawn au a. Khawvel zawng zawng chu kan Lalpa leh a Krista lalna ram a lo ni ta. Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna avangin he lei pawh hi Lal Isua ram a ni. Kan Pathian ram a ni. Setana ram a ni lo tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Lal Isua'n vana lawn dawnin engtin nge a sawi kha? Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh a tih kha. Lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu hian he kan lei ram ngei, kan khawtlang ngei mai te, kan ram Mizoram, India ram leh khawvel pumpui hi a ta a ni tih hi zaninah kan hriat a pawimawh. Setana hian ni lo a ni lo zawngin a rawn inhrosa a, a chunga leng anga min kan chunga leng anga rawn intar rawn intar chhuakin a rawn inhawt puk thin a, amaherawhchu chung zawng zawngah chuan lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu Isua chakna rinchhana i inhrosak ve ngam phawt chuan Setana hi a per zel ang. Engtin nge kan Pathian thua kan hmuh kha? Diabola dodal rawh u tih a nih kha tiraw? Lal Isua chakna rinchhana Diabola kan dodal ngam hun hunah hian mei khupin a tlan chhe mai thin a ni. Amaherawhchu chutianga dodaltute ni loah chuan dodaltu ni ve lote hnenah erawh chuan Lal ber angin a inlantir a, an chunga thuneitu angin a intar chhuak thin. Chuvang chuan zaninah hian ho u, Setana kan ngam theihna turin enge kan tih ang? Bible-in enge min present? Bible-in enge min pek? Joela bung thum chang sawmah chuan ti hian kan hmu, Mi chak lo pawhin ka chak a ni ti rawh se tih kha. Mi chak lo pawhin ka chak a ni ti rawh se. Zaninah hian chu chu Bible-in min pek a ni. Kan insitna tawngkam kan sawi a dik e. Kohhran ho kan hlim si lo, kan harh si lo, eng emaw boruak tha deuh mai kan tawn lai pawh ni lem si lo kan tia kan insit a ni. Chak lo kan inti a ni. Mahse Bible in enge min present le? Mi chak lo pawhin ka chak a ni ti rawh se tih hi a ni mai. Chuvang chuan zaninah hian ho Lal Isua chakna rinchhanin i inhrosa ve ngam ang u. I ding chhuak ve ngam ang u. Lal Isua Krista hi. I champion pui ve teh ang u. Chutiang tur chuan zaninah kan insawm a ni. Roreltute bungrukah khan Gideon-a chu Midian ho hlauin grep sawr khur chhungah biru chungin buh a lo vua a. Grep sawr khurah buh an vaw ngai em ni aw tih tur a ni. Gideon-a kha dawi zep khawp mai. An hmelma Midian hoin an rawn hmu ang tih a hlau a, sawr khur chhungah buh a lo vaw mek a. Mahse chutih lai chuan vantirhkoin a rawn vet a, engtin nge a rawn tih kha? Nang, mi chak huaisen, Lalpa i hnenah a awm. Gideon-a kha mi dawi zep a ni. Biru chunga buh vua a ni. Midian ho hlau chunga buh vua a ni. Mahse engatinge nang mi chak huaisen tia vantirhkoin a rawn address ni? A chhan chu a sawi nghal a ni. Lalpa i hnenah a awm. I hnena Lalpa awm avang khan mi chak huaisen i ni tiin indo turin a rawn cho chhuak ta a nih kha. Zaninah pawh hian nang leh kei a hnenah pawh hian Lalpa a awm a ni tih kan hria a. Chuvang chuan nang leh kei hi mi dawi zet kan ni lo, nang mi chak huaisen tiin van lam khian min ko a ni tih hi i hria ang u. Chuvang chuan zaninah hian enge kan dinchhuahpui tur? Keimahnia inhriatna dik lo he chhuakin a min thlen thin, he chhuak famkim loina inhriatna dik lo a rawn tuh thin ai hian Bible-in a sawi hi i pawm zawk ang u. Kan thluak hi chu a rei dawn lo tiraw, rei lo te tawih ral tur a ni. Mahse Pathian thu ve thung erawh chu Lal Isuan engtin nge tih? Lei leh van a ral anga ka thu erawh chu a ral lovang. Lei leh van a ral hunah pawh a ral ve lo tur Bible hian nihna ropui min puan chhuah sak a ni. Chu chu zaninah hian i pawm ang u. Rev. Doctor RK Nghakliana a pian thar testimony a sawi ropui ka tih deuh mai chu. Ani kha Pipui bula thawk tura Vellore-a an zu zirtir kha a ni a, ka tih lai phei kha chuan Rev. Paul a ni lo a. Tichuan, Vellore-a zirnaah khan rinna kawngah buaina harsatna a tawk a. An zirtirtupa Australian mi John Moody-a'n a counselling ta a. A counselling-na hmanrua chu Chanchin Tha Johana ziak Bunga chang 24 thu, Lali chuan tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh ka thu thliah a mi tirtu ring chuan chatuana nunna a nei tawh. Thiam lovin a awm lo a, thihna a ta chhuak a, nunna a lut ta zawk a ni tih thu kha a ni a. Khami thu hmang khan a counselling a, tichuan chhandam ni inhriatna a lo nei chho a lawm em em mai a. Mahse, reiloteah rinhlelhna in a lo khat a. Ka inhre tawh viau a, ka chiang tawh viau na a, mahse ka la buai tlat mai. Ka ringhlel leh thin, a ti a. Tah chuan an zirtirtupa John Moody-a chuan zan a ni a, khawlaiah a hruai chhuak ta a. Thla eng lo a arsi a lo pet un mai a. Tah chuan Moody-a chuan, John Moody-a chuan, Liana, chunglam khian en teh. Arsi a tam em em mai a. Khing arsi ho khi insingsa ta dual dual sela, vanah khian thu rawn ziak sela. Liana chuan Isua a rin avangin chhandamna a chang ta, chhandam a ni ta tih hi rawn ziak ta sela. Tah chuan chhandam i nih thu hi i pawm tak tak angem a ti a. Pu Nghakliana chuan, Chutiang ang meuha arsi ten an rawn lantir chuan ka pawm ang, a ti a. Tah chuan John Moody-a chuan ti hian a ti ta, Liana, arsi te chu naktukah chuan an bo leh vek tawh dawn a, nakzanah pawh an an awm dan pangngaiin an awm leh tawh ang a, an thuziah ang chu an ziak reng thei dawn miah lo a ni. Reilote rawn inziak zawk mah i pawm a nih chuan engatinge Bible-in thiamsang a tihna che, Bible-in Pathian fa a tihna che hi i pawm theih lo, a ti ta a. Chutah chuan Doctor RK Nghakliana chu a inhmu chhuak ta a ni. Umm, tunah chuan Bible thu hi ka ring ka ringhlel leh tawh ngai lo ang tiin Pathianah a inhlan thar ta a ni. Zaninah hian keini pawh ngaihtuah teh ang aw. Kan Pathian thuin min hlan kaina te nihna thar min pek te a ropui em em mai. Sawi tam kan mamawh a ni, hriat tam kan mamawh a ni. Fe kawng kan zawhna ah te, hna kan thawhna ah te, office kan kalna ah te, kan zin kawngah te pawh niang khawi hmunah pawh khan Pathian fapa i ni, Pathian fapa ka ni, Pathian fa a siam ka ni, Lal Isua Krista felna tlawmtu ka ni, fa tak roluahtu tur atana siam thar ka ni tawh a ni tih hi hriat nawn kan va mamawh em tiraw? He thu hi hre nawn fo ila, chu chu Bible-in min pek a ni a, Bible-in min hriattir a ni a. He thluak erawh hi chuan mi tling lo kan nihna te, mi dawrawm kan nihna te, hmuhsit awm kan nihna te hi min hai lan sak fo thin. Amaherawh chu kan Pathian thu ve thung erawh chuan chutiang ang chuan min beng diam lo a, min dawm kang a, min chawi kang zawk a ni. Lal Isua Krista nihna zawng zawng kha min ṭawm tir zawk a ni. Nihna hriat lo hi a pawi khawp mai a, an hmuhsit awm a ni. Zaninah hian ka nihna hai ta ila, inkhawm banah hian thenawm te inah lut tlat mai la, tawm tlat mai la. Ka nupui fanau ten min rawn ko sela, lo haw rawh, enga tinge kha tai awm tlat min ti sela. A hei hi zawk hi kan in alawm, hei hi ka nupui a ni, heta mi hi tiin midang kha kawk tlat mai ila, ka thang rang ngawt ang tiraw. E, kan pastor chu a aa ta min ti ang a, thusawi ngaihthlak tlak a in ngai tawh miah lo ang. Nihna hai hi a pawi em em a. Tin, thenkhat tan phei chuan nihna hai hi an tenawm a ni. Hei kan hria a, tuai pa til kan tih te pawh tunlai khawvel chuan a hrethiam tho mek. Amaherawh chu Pathian thu atangin hriatthiam hleih thei an ni lo a niang. Tuai pa til piang thar reng reng hian an nihna dik tak an nih chhuahpui ziah. Hei zaithiam pakhat tuai hmeltha em em mai a nia. Hmeichhe tam tak, nula tam tak aiin a hmeltha daih zawk a ni. Mahse a piang thar a, a sam a kap hmiah mai, a sam a tan hmiah mai a, mipa sam meiin, mipa lu meiin a mek nghal a. Tichuan mipa thawmhnaw a inbel nghal a. A nihna dik tak kha a testimony kha a aupui a aupui ta mai a ni. Nihna hai hi mi tam tak tan chuan a tenawm thei khawp mai. Zaninah hian kan nihna kan hai a nih chuan kan tih loh tur hi kan ti kan ti a, kan tih tur ni lo zawk hi kan ti kan ti mai a ni. Hman deuhah khan pa pakhat chanchin an sawi pawh a tho a, lui kal emaw a inti tlat a, a len a la a, rapa len dah kha han la tha a, an tap chhak a, bel vel an dah khawm chiai mai kha lenin an deng phei hmiah mai a, khuh hliai mai a. Lui kal emaw in ti a ni. A nihna a hai a ni. A chanchin an sawi luih luih mai a ni. Kan tap chhakah len a deng an ti a, an nuih an nuih mai a ni. Nihna hai hi a pawi khawp mai tiraw. Tung chho a kal tura siam kan ni a, kan bawk vak ngai lo tiraw. Mihringte hi Setana mi ni turin engtikah mah min siam ngai lo Pathianin Edena siamnaah pawh khan kan hria a, amah nena leng dun tura siam an ni. Kalvari Cross a siam thar lehnaah pawh khan amah nena inzawmna nei leh tura siam, amah nena leng dun leh tura siam kan ni. Chuvang chuan Setana mi ni turin engtik lai mahin kan Pathianin min siam ngai lo. Chuvang chuan Setana mi awma kan awm thin hi Hei hi chu corruption a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Kan corrupt a ni. Kan dik lo a ni. Hman dik loin kan awm a ni. Patling hi naute awmin i awm ngai em? Ngai lo tiraw? Patling naute awmin tawng thei lo der velin engtin tin emaw kan ti ngai lo tiraw? Zaninah hian Pathian fa te hi Setana fa awmin kan awm tur a ni lo a. Pathian fa te hian Setana zia lahin he khawvelah hian a ni lo lam zawng ringawt mai dapin kan awm reng tur pawh a ni lo. Chuvan chuan ho kan nihna dik tak hi i din chhuahpui ang u, i en chhuahpui ang u. Lawm tura siam kan ni, hlim tura siam kan ni, Pathian fak leh chawi mawi mai tura siam kan ni tih inhria ang u. Tunah hian min pek sa tawh zawng zawng hi ngaihtuah ila, lawmpui tham, lampui tham, hlimpui tham hi kan Pathianin min pe a ni. Lei leh vana rohlu ber Isua Krista min pe a, vanram kawng kan bo lohna turin Thlarau Thianghlim min pe bawk a, heng zawng zawng hi a hlu asin. Aizawl kal ta la, thi tha vawr kan tih mai a, lottery kan tih ang chi ah hian cheng nuai za man ta la, i lung ngai lovang tiraw, i tum lovang, thiam i dawl ngawt ang, i ka pawh zen ila an seh i seh duh lo ang. Chutiang ang khawp chuan kan lawm ang a, chhungte kan rawn phone ang a, e, thenrual tha te lo khawm ula, laina te ei lo siam rawh u, hei lottery ah cheng nuai za kan man hlauh mai. Motor thar nen kan rawn haw dawn a nia kan piang a, kan zangkhai vah mai dawn a ni. Zaninah hian lottery nuai za man ang mai mai kan ni lo ringtute hi. Eng ang nge kan nih kan tih chuan chatuan nunna Pathian fa nihna mantute kan ni tih hi zaninah hian i inhre teh ang u. Chuvang chuan ho kan chanvo hi a te lo, kan dil hi kan dinhmun hi a te lo, a hniam lo a ni tih hria ila, i lawm teh ang u, i hlim teh ang u, hlim hmel pu ila, lawm hmel pu ila. He khawvela kan lungngaihna zawng zawng te thihna te rapthlak ber kan ti tiraw? Leia kan tuarah chuan rapthlak ber kan ti. Nupa chang then te pawh rapthlak em em kan ti. Fasun te pawh rapthlak em em kan ti a dik reng mai. Amaherawh chu khang zawng zawng kan chhun tak te min kalsan tu zawng zawng te pawh kha Lal Isua Krista zarah chuan kan kuah leh dawn, kan ta an ni leh dawn, kan lem dunpui leh dawn, kan inkawm ho leh dawn. Chuvangin maw Lal Isua Krista vangin, chuvang chuan Isua i lawm ang u. Kan Pathian hnenah lawmthu sawi la, i hlim zel phawt mai teh ang u. Kawng hrang hrangah hian lawmna tur hi a tam a ni. Pa pakhat Hallelui hrat an sawi hi ka hria a. Chawhmeh an han hmeh a, an tui hang tui deuh mai an hawp te hian an hawp khawlh mai a, Hallelujah a tia. Sa tui deuh mai khatiang chi an ei a, an hmawm a, an thial nuau nuau a, an lem fel a, Hallelujah a ti zel a. Hallelujah hi a hrat em em mai a, an tia eng emaw hlekah hian a lawm thei em em mai a. Zing an tho hlat mai, an thang harh hlawl mai phei, Hallelujah a ti leh zel a. Tum khat chu coconut kungah lawn a tla palh hlauh mai a, a insawh dawp mai a, tukkhum vaw dawp tin a tla a, Hallelujah a ti leh a, a fate chuan an hrethiam ta lo, ka pa em em a aw, coconut kung atangin i tla a, i invaw dawp a, khatiangah te chuan enge maw Hallelujah chhan tur awm le a tia, an lo ti a, ani chuan e, in hre lo em ni? Pathian hian lei hi lo siam lo se lang chuan ka tla tlang daih dawn asin a ti. Khawiah tak chuan tla tlang ang maw? Pathian in lei a lo siam hlauh mai kha hallelujah pui a ni. A lawmawm khawp mai. Kan thu chhiarah khan ngai te u pa in min hmangaihna chu a va nasa em Pathian fa te min vuah tak hi chutiang chu kan ni reng e. A nem nghet hle mai tiraw. Kan ni reng e. Pathian fa kan ni reng e. Chutih lai chuan Pathian fa kan nih tawh hnu hian kan nihna hlui, kan mihring hlui zia kha Setana hian min rawn hrilh fo thin, min rawn hriattir fo thin. Bible-in nihna thar min pe tawh, Lal Isua zara nihna thar kan neih tawh te kan beng per a, Setana'n mi chak lo i ni, Pathian fak ve tlak i ni lo, i zei lo, i thiam lo, i tlaw, i hmuhnawm lo, min an nui ang che. Zamna lam hlir hi Setana'n a rawn phun a ti rawh. Chu zawk chu kan lo welcome a, chu zawk chu kan lo kuang kuah a. Amara chu Pathianin, Ka fa i ni, tih thianghlim i ni, thiamsang i ni, vanmi i ni, fa tak roluahtu i ni min tihna thung erawh chu kan ringhlel a, kan beng ter fo mai tiraw. Chuvang chuan zaninah hian ho kan nihna dik tak chutiang chu kan ni reng e tia Bible-in min hrilh hi Pathian fa kan nihna hi i en chhuahpui tawh teh ang u. Setanan min present te hi chu ho i lo dawng lo ngam tawh teh ang u. Augustine-a tha tum khat chu Setana nen an inbei an ti a. Chutah chuan Setana chuan, Augustine, mi bawlhhlawh deuh i nih kha aw a rawn ti a. Ni e, ka hria lawm a ti a. Ruk hmang i nih kha aw a ti leh a. Ni e, ka hria lawm. Hur hmang i nih kha aw. Ni e, ka hria lawm. Zuruih hmang i nih kha aw. Ni e, ka hria. A dang pawh sawi tur i la nei em? Hel hmang i ni, nu leh pa thu awih lo i ni, i luh lul hle. Setana chuan a rawn ti a rawn ti a. A tawpah chuan Augustine-a chuan, Setan, khang zawng zawng kha ka nihna thin a ni tih ka hria e. Mahse khang zawng zawng kha Isua thisenin a tleng fai tawh. Augustine-a hlui ka ni tawh lo, Augustine-a thar ka ni tawh, an ti chiah mai chu Setana per dawr mai a ni. Lal Isua Krista thisenin kan nihna hlui a tleng fai tawh. Mi tharah min siam tawh. Isua zarah mi thar kan ni tawh. Chuvang chuan zaninah hian ho kan nihna hi i harhpui teh ang u. Fapa tlan bo harhna te kha kan hria a ni. Vawk kuang bula a harhna te kha nihna hriat fiah harhna a nih kha tiraw. Pa hausa fapa a ni tih kha a inngaihtuah chhuak phut mai a, Ka pa chhiahhlawh te pawh ka tluk ta lo a nia, a ti a. Ka pa chhiahhlawh te chuan ei sen lo an nei a, kei erawh chu hetah ril ṭamin ka thi mai dawn a, a ti a. A nihna dik tak mai pa hausa fapa a ni tih kha an inngaihtuah chhuah leh khan, Ka pa hnenah ka kal ang a, ka tho vang a, ka pa hnenah ka kal ang a. Ka pa vana mi chungah leh i chungah i mithmuhah thil ka lo ti sual a ni e. I fa vuah tlak ka ni ta lo, i chhiahhlawh pakhatah mi siam ve rawh, ka va ti teh ang a ti a, a tho hlawt a kal ta mai a nih kha ti rawh. A nihna dik tak, pa hausa fa a ni, pa hausa fapa a ni tih kha a inngaihtuah chhuak a, tichuan a va haw ta. Tah chuan engtin nge tlawm takin a va haw a, a pa chuan a lo a lo kuang kuah a, ir tluk tuain a fawp ngawr ngawr a ni. Puan tha ber a lo la sintir leh duh a ni. Zaninah hian nang leh kei pawh hi tiraw, khawi hmunah nge kan lo tal tawh, zu hmunah a ni maithei. Khawi hmunah nge ruk rukna hmunah a ni maithei, ui rehna hmunah a ni maithei. Buaina leh harsatna chi hrang hrang te kan lo tawng tawh maithei. Chung ang zawng zawng atang chuan ho u, kan nihna ropui tak mai hi ngaihtuah chhuak ila, kan Pathian hnen lamah i kir zel ang u, kan Pathian hnen lam i hawi zel ang u, leh mi hausa fa kan ni tih hi zaninah hian i theihnghilh ngai lo ang u. Zu hmun a tal tawk lek, rukru tawk lek, mi rel rel tawk lek, mi thik tawk lek, mi it sik tawk lek a siam kan ni lo tih hi biang u. Joel Osteen-a thusawi pakhat ka rilru khawih deuh ka duh em em mai chu, Sual sim thei lo, tha hlei thei lo i intih maw? Siam sual i ni lo. Pathianin thil a siam sual ngai lo a ti. A dik khawp mai tiraw. Zaninah hian unaute u, he biakina inkhawm zawng zawng zingah hian Pathian siam sual kan awm lo. Pathianin zuin tura siam bik kan awm lo. Pathianin rukru tura siam bik kan awm lo. Inthlahdah ngawih ngawih tur leh tenawm ngawih ngawih tura siam bik kan awm reng reng lo. Siam sual pakhat mah kan awm lo. Thianghlim atan a siam, fel atana a siam, amah chawimawi atan, amah fak atan, a rawngbâwl tur atana a siam vek kan ni. Chuvang chuan zaninah hian haw u, kan Pathianin in ni min tih hi i din chhuahpui ang u, i en chhuahpui teh ang u. Chutah chuan ropuina thar pawh kan chang zawk dawn a ni. Tin, zaninah hian kan sawi tel duh chu kan address pawh hi tunah hian Phullen khua kan ni maithei. Khaw hrang hrang zaninah kan pungkhawm a, kan hriat ang khan Chhiahtlang khua te pawh kan awm niin ka hria. Kan address chu eng pawh ni maithei, Mizoram, India. Eng pawh kan address ni rawh se. Kum sawm liam leh sela tuna i address hi i address ah a la chhiar thei ange. Kum 50 liam leh ta sela tuna i address hi a la ni zel ange. Kum 100 liam ta sela Kum 100 lo liam ta sela Phullen khua cheng mek ka address chu Phullen a ni, ka permanent address chu Phullen a ni titute hi Kum 100 lo liam leh ta sela Phullen hian a hria cheu ange. Phullen ah hian kan hming lam rikin a la awm angem? A teuh lo mai tiraw. Tuna he kan permanent address tia he leia kan sawi ve thin zawng zawng hi chu kan address dik tak a ni lo, kan khua leh tui nihna dik tak a ni lo tiraw. India ram mi kan ni kan inti a, kum 100 lo liam leh ta se India hian a theihnghilh ang che. I khua hian, i vengte hian an theihnghilh ang che. Mahse chutih hunah chuan enge i dinhmun tur niang? Van erawh khi chuan a kawl tha ang che. Van ram khi chuan Lal Isua Krista thisen zarah a kawl tha ve thung dawn che a ni, a vawng tha ve dawn che a ni. Van mi tia tuna Bible-in van khua leh tui ni tia lo puan sak che hi Van ram khian chatuan thlengin a vawn sak dawn che. I hming hi vanah thaichhiatin a awm dawn lo. Engtin nge kan hmuh kha? Nunna bu ata an hming chu ka thai bo tawp lo vang. Kan Pathian thuin a ti mai a ni, Nunna bu ata an hming chu ka thai bo tawp lo vang. Inthlan kan zo hlawl a, inthlanah khan pawimawh deuh chu enge? Electoral roll a chuan kha a ni tiraw? Electoral roll ah kan chuang a, vote kan thlak a, ram hruaitu tur kan thlang a nih kha. Mahse, engtikah maw chuan electoral roll atang hian an la delete dawn che. An la delete ve ang che. Kan hmuh kha tiraw electoral roll kan keu chuan mitthi tawh te kha delete tih kha inchhu kalh mai a. Engtikah maw chuan he khawvel hming ziakna bu atang hian an la delete ang che. Mahse van khawpui erawh khi chuan Lal Isua Krista zarah min delete dawn lo. Chu chu a ni, chanvo ropui chu ni. Zaninah hian ho ngaihtuah teh ang u. He lei i hmangaih em em hi chuan i thiante i hmangaih em em te, i chhungkhat laina te pawh ni thei e. He khawvela i khawvel thian i hmangaih em em, Isua aia i thlan thin te hi chuan an la delete dawn che, an la nawt reh dawn che. Mahse, van khawpui erawh khi chuan Isua thisen zarah a delete dawn lo che. Chuvan chuan unaute u, tunge ngaihhlut awm zawk le? Tunge hlut sak tlak zawk chu le? Lei nge Isua? A tu zawk nge kan hlut dawn le? A tu zawk nge chan tha min chan tirtu chu le? He khawvelin min theihnghilh hnuah pawh van chuan min kuangkuah dawn a ni. Chatuan atan min vawng tha dawn a ni. Chuvang chuan haw u, zaninah hian kan nihna dik tak hi i dinchhuahpui teh ang u. Tin, mahni nihna inhriat mai piah lamah hian kan ringtupuite nihna hriatsak pawh hi a pawimawh khawp mai. Kan ringtupuite nihna haisak loh hi a pawimawh. Hman deuhah khan kan ram Chief Minister hian TNT a tlawh a an ti a. TNT ah khuan kan hriat angin mi a dahna pangpar huan an tih khu a awm a. Pangpar huan a va tlawh a. Chutah chuan pangpar huan a mi a pakhat khan chhiah fel chhiah fel fuk hian ka pu tu ngei nia a lo ti a. Ani chuan, A, Mizoram Chief Minister hi ka nia, hei ka rawn tlawh cheu a nih hi, a ti a. Mi a pa chuan, E, ka pu, i awm reng a, i tha ve mai ang. Kei pawh ka luh tir te chuan America President emaw ka nih ka inti tlat mai nia, a lo ti a. Rawn lut ve tur emaw kha a lo ti a ni. A nihna kha lo haisak chiang hle mai a ni. Zaninah hian tizawng hian ngaihtuah ta ila. Kan huat thin te, kan ngei thin te, kan kawm that peih loh te, kan mil vak loh te hi an nihna dik tak enge? I chan ang changtu tho kha a ni. Isua thisenin a tihfai ve tho kha a ni asin. Lal Isua felna tlawmtu ve tho kha a ni asin. Isuan a hmangaih em em kha a ni ve tho a ni. I chan ang changtu ve tho kha a ni, i unau a ni. Chuvang chuan huat leh ngei mai mai tur an lo ni reng reng lo, tai mai mai tur an lo ni reng reng lo. Kan zavai hian Krista ah chuan unau, Krista ah chuan kan lo infawk khawm zawk a lo ni. Chuvang chuan unau te u hei hi hriang u, khaw thintu, an chhe lawh ching thintu kha i nihna ni reng atan Lal Isuan a chhan chak lo che a. Chu ai chuan hmelma pawh hmangaih theitu ama nihna kha a pe che a, an thelawhtu pawh malsawm sak theihna te kha a pe che a, ti duhdahtu tawngtai sak theihna te kha a pe tawh che a ni. Chu zawk chu lo hmang thiam zawk rawh. Setana na pek che kha chu huatna te a ni. Isuan a pek ve thung che erawh chu hmelma pawh hmangaih theihna kha a ni. Chu zawk chu lo hmang tangkai zawk la, i nunna zalen anga, i nunna hahdam anga, i hnenah Pathian ram a lo thleng anga, i bula khawsak a nuam daih mai ang. Chuvang chuan zaninah hian haw u, kan nihna dik tak hi i dinchhuahpui teh ang u. Galatia kan hmuh kha tiraw, keimah ka ni tawh lo, hmana mi kha ka ni tawh lo, hmana haw thintu kha ka ni tawh lo, Krista keimah nung zawk a ni. Krista felna kha keimah nung zawk a ni. Krista hmangaih theihna kha keimah nung zawk a ni. Krista khawngaihna kha keimah a lo nung zawk a, chu chuan midang a va rem ta a ni. Midangte nen chen ho a ti nuam ta a ni. Chu zawk chu a ni, keimah ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung ta zawk a ni tih nun chu ni. Chuvang chuan Krista nunin a ken tel zawng zawng kha unaute u kan ta a ni ve ta. Chung thil tha, thil hlu min pek te chu en chungin ho i ding chhuak thin ang u. Chung thil hlu leh thil tha Lal Isua Kristan min pek te chu i din chhuah pui zawk ang u. I champion pui ang u. Pathian fak nan hian i din pui ang u. Chu zawk chu kan nihna dik tak a ni. Ngaite upa in min hmangaihna chu a va nasa em. Pathian fa te min vuah tak hi chutiang chu kan ni reng e. Krista hnenah then bein ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah nung zawk a ni. Krista felna chu keimah atangin a lo lang chhuak ta zawk a ni. Krista thianghlimna chu keimah atangin a lo lang chhuak ta zawk a ni. Chutiang tur chuan zaninah hian chung thil tha leh thil lu min pek zawng zawng te chu a taka kan hman thiama kan nunpui theihna turin Pathian-in a thu kan za tan malsawm rawh se.